ก็channel a ka lo lawm le vek chewa tun chung video a chuanin Rawtuai tui le ol sam taka siam dan Rawtuai om dan kan en ho ve le thung dawn ani video hi to thlengin min lo en sak kula in lo siam ve le theuh dawn nia tuin ti ve ngei ka reng Rawtuai chansa bola hian ka da a chuan Rawtuai hi ka silfai sa ve kan ni a tel fian te hni vel kan lei luta purun sen chansa le purun var chansa bola hian ka da a hei hi kan tel dawn bawk ani purun sen hi pum hni lian lutuk lo kha ka chansa ve ka pan te te in chu ka tela chuan purun var hi pum li vel lai taka ka phel phok phoka ka tel boka marcha tai le hring tlem ka tel boka chuan chi al tur tok ka ala ngun devin kan chaw bolang kan bol ho tel te kharwal taka kai theinan me han tlem kan thla kanga me han hi adu lo tan chuan a tel lo thei boka chuan marcha hmui tlem kan tel le a marcha hmui kan tel nuwa hian ngun devin kan chaw pol le anga kan du ang to ka kan chaw pol nuwa khan na a kan fun dawn ani Rawtuai hi kan om dawn ani na hi fai takin ka hru veka ti hian na hianin kan Rawtuai chaw pol sa kha kan suda anga chuan oluk devin kan fun ang hetianga Rawtuai om hi a tui reuh lutuka kan hmuang hianin bol lo hmuh han har sa le hau tak po kan hmang lova in lo siam ve theuh dawn na tuin ti ve ngei ka ring Rawtuai chauh ni lo mau tak tuai te po kha om thei vek ani ti hianin kan hmuang hianin uluk devin kan fun anga mei chem thin tan chuan meya khana thuk phum theia meya thuk phum khanin meirim te kha nam deuh cheka a tui du phian ani ti hianin meya thuk phum lo hian tun chuma chuanin kukara ka ron ti dawna midam zawkin tun laia mei kan chem ngai tawh lova kukara khan tui tam lutuk lo ka da a chumi hnuah chuanin Rawtuai kan fun kha ka da lut le a ti hian phui takin kan chin anga gas a kan chuanga gas hi a sang bera ka da a ti hianin voi sawm vel ka phita voi sawm vel ka phit hnuah kha chuanin Rawtuai pawh kha lo hmin tha tawh a gas kan off a rei lo te kan han nga kha kan hawng tawh ang hei ala sa tha vet vet reuh lutuka ti hianin kan la chhuak anga a tui dawn em a mel lan dan a mawi em tih te kan lo en ho dawn nia aw ala sa tha reuh lutuka ti hianin hei hna hi kan phel dara kan hmuh ang hianin hei kan Rawtuai om chu a mel lan dan a mawi em em a a rim pawh tuia a mel lan dan a mawi ang bawk hianin a tui em em ani bol lo hmuh han har sa le hau tak kha kan hmang lo bawka in lo siam ve theuh dawn nia tuin ti ve ngei ka ring chuan ka video top lampangah hianin Rawtuai dah that dan chi hnih kha ka rawn dah tela in lo en anga in lo hlawk puia in lo tangkai pui ve le ngei kha ka bei sei bawk ani Rawtuai chansa bola hian ka dah theuh mai a chuan ka chan hnuah khanin rei vak lo kha kan dah hil deuh hleka chuan chumi ka dah hil tawh hnuah chuanin sarangah hianin ka pek dawn ani voi khat siam om te te khan ka peka voi khat siam tok vel lek lek kha ka pek ani engtin ma hei hi chu khoidang lam kha om lova ti hianin Rawtuai kha ka du ang to ka na vin ka khea chuan ka dah hil deuh hleka chumi hnuah chuanin saranga ka dah lut le tawp ani tian saranga ka dah luh hnuah hianin boruak kum lo thei ang berin boruak kha ka ti chhuak veka hei chuan a phui thei ang berin rubberin ka chawn le veka chuan rubber kan chawn le vek hnuah chuanin freezer a kan dah dawn ani ka channel min hlut saka min subscribe thu te le ka video min en sak thin thu te zong chong chunga ka lawma thilung takin lawm thu ka soi mol mola min la subscribe pe lo te pawh khanin ka video hi thain ti zawng ani chuanin khawngei min lo subscribe pe ula like le comment te share te pawh min lo pek sak ve dawn nia ka lawm viawang ti hianin hei pariat ka peka ka du tawka ti hianin freezer a kan dah dawn ni ka soi tawh ang khanin ala bang zawng kha chu ti hian ka chuang sawa ka chuang so por por ani tui tam ve tawk kha ka leia ti hianin ka han minute thum vel ka han chuan so por por hnuah khanin ka suana ka da daya tui a dei dek hnu a Rawtuai hi a dei dek hnuah khanin bur fai le thiang hlima
kadalu ta ti hianin atui nen hian kadalu vek dawn ani atui hian Rawtuai hi a chim ngei tur ani aw ti hianin a phui that zawk theih nan a chungah sarang kada chuan ka chhin hnana glass bur kherlo plastic bura te pawh kan dah tha thei a chuan sarangah te pawh kan dah tha thei ni sarang phui tha pawh kha ka chu keimah ni kan nei rem chan anga khani sela hei ke pawh pakhatah chuanin plastic bura ka dah dawn a chuan a tui hian ka sawi tawh ang khanin a chim ngei tur ani kan Rawtuai dah hi aw hetah pawh hianin a phui that zawk nan sarang kha ka chhin hnan de a ti hianin hmun thim laiah kan dah anga ni hmuh lo na hmunah chuan tak kha dah that thei a kumkhat hnungah pawh a hmel lan dan a la dang lam lova a Rawtuai tuina pawh kha la pa ngai renga hetiang a Rawtuai dah hi a zawng changkak em em a in lo hlawk pui a in lo tangkai pui ve ngei ka be sei aw le tun chung video tan chuan duh tawk leh photila video le peka kan sava in eitur tui tak tak te nen kan in hmu leh theuh dawn nia